chibai le vek ule movan lai tv a kalo lom le vek a cheu Breathe into the Shadows season 1 kan recap me kania episode masalam kan le en lawani chuan comment section ale description box a link da ania en masangai turin kan ngen chewani Ramlila Medana tangchuna vina sa chu hoin Natasha hi Ravana lusom zinga apan hi na chawalani ti na nia mi pariat kan tha bela langai don ti na ni an khe chuina telvezel dan ka dapangai don ani mase pritpala pen kha engtin nge ni ta ang ithi sena kai sia lo ti chuan bathroom ani hi no pangka bol mek ti mulovem ni selotem hanga lo charbe mai mai tile choron tlata chia kidnap tu chon muman lo hlavin an him ta shramani chuta chon Natasha i thalak hlui pakhata avina sa lo lang telve chu muta ni chola zawa delhi lama le le ta chuta tangchon kanin huzui le to ngai lo wani ti a pasal ui re sa nang chona in soita karon kalveang chu ti in motora kalarota a phone chu switch off ta ngala a bhaiero chona phone chu silent mode a daru zau thung zan khuwa po a traffic atlang mai lo tur thu chu soita hotel upato lamsan oi haveli anti a om thu chu lo soi ata sai chu suai kan tumangai ni ti in ka mei chet pui kala ti in soi zom theilawin a tap der ta news channel phone number a khan video clip toy te hi thon palta khumatang chon tho chu kin chut lai chona ding tarenga ci chon ni lo tun chum chu keiman ka lo zong zo kan ti dar thalanga chona mel chu langta avina sa thau hi lo ni chutia mai kora li nu chon kidnap tu avina sa chu dokan bula chera chon thuin lekhabu pakhat chu kewa nu pakhat mealina kang lailem asira nu ti injiak bok chu entarenga avina sa hi ci pani kan ti rualin ci kidnap tu po chu ani thau hi ani kan ti ta sia chu chu thil dikalo ni rengem ti hretur chuan atet lai chanchin kan thria ta ngai ni kumrian mi vel lekani lai ni in ni khatanu le paten en ba san zina bas chunga chona pale thian te chun kat te dengin zuten in boka chuti lai chona vina sa chu vakalin bas chunga abeka comic book da chu lak sak turin awangen ani apa chona fapa ni lawa moti mai tur khopin I comic book la turin bas ka ti dingang mo kallawa thu hle hle ro ti na lo vin shepa ipa khawati boisu midang lak tir kan tum don ne ti in anu chun wa hruai tuma chuti lai tak chun papakhat chuan kalak lo lutuk ka the midangi kat tir tengu ti in bhabi min lo kat saklok mai te khonga in ti na lo awa avina sanu chuna pasal chu wa ena alo ngoi reng ma se lo ngen na sat em awang chuan hlau tak chung chuan kat chu kat sakta ne zin konga thui dewa zana lo nita avina sa pa po thien te ne na anzu in zo chu anu pui bula chuan wa in sonin pa ho kat khet lai ron in lan vel kha ichak viawani mo ti in wa in tho sak khuma chuti lai tak chun an chuan na bas chu motor dang ne na in suta thutin accident rap thlak taka thleng ta ne apa mai ni lo basa chuang zong zong deuh tho chu van doi thlak taka boral ngalin ruang dar noi kara anu zoya ron har chhuak chuan avina sa chuan bana alo la dam ve hlau mai theilawin avina sa chuan anu ana analu tu ka lo tia antol son theilo ve ve ani anu chuan a pon hmang chuan avina sa ban aban phak na lai chuan tuam sak ngota chuti tuam sak pa chuan muro kanaute muro khumsen lar chunga chuan muro inu le pa te kan ron ho thoi do ne toy sen lar tak tak kan ron ho nang che muro kanaute muro khumsen lar chunga chuan ti in theilawin alo oya chutiang chuan anu chuan zoina cha thlak san ta ni engemoti hnuwa chan chuak tu ron thlengin avina sale dam kho chuakom chhun midang te chuan ron boi pui ta avina sa chuan ke ding lama hliam na tak tuarin alu tlema so tel boka ain kol tu doktorin boya tu ngei iming min thil role ti po chuan chan ngai na shelok lova ngoi rangina omna pi deuh loka jogia dor ti intar chu en vung renga ti chuan a thowa ake ding lam hnuk deuh sui chung chuan jogia dor ti inziak chu apan hnai dewa ajelai taka chu mak tak mai na mel zui ta vunga chutianu le paten boral tak hnuwa chuan ama en kol zui tu tur chu tu nge ni ang ti in apate te pani chu hu phur takin anin non tona atopa anin le lo chu hral saka sum lo lu ta tanga en kol zui dan tur ruam han chun ti thluta ne chutiang chon an in tet thu te nupui fanau chom lai nei an ni thu te chu chuan lama siamin afi thatakin kan ron pe ang ti in boarding school a om tur chuan an wada ta boarding school a chuan kaltranin ani khatna tangin a hre om chho ngal em ema
school naupang abula thudu tu man lo om lova an lo musit ngal em a ani lami in thlashung le zakzum takalo ni sa bok nen chu mi zia chona ma musita diriam du tu te chu ti huang taw le zual em mai boka ma se makdeu mai chu tiang mi zenei chung si chuan chu tianga tor reng chung chu rei tami alo ni tin deuh tho tu te monena nin sual boy thu principal hena chon thena ni ta fo maya atam jok phei chu zirlai pakhat mai ni lo ai lian rolin pathum pali te lo sual thin hi lo ni a chu tianga alaka complain lu na satta ke ma wang chuan principal murti po chun psychiatrist aron saka ngai pha ta hiala principal murti chu psychiatrist doctor naranga nen chuan ti in doctor avina sahin upang sual le en kol boy thak ti tur chu ni haulo naupang zakzum le in thlashung takani zo kani mase tun hnai deuh khan naupang dangte nena in ti boy ron ching chhotan ani an ti a doctor narangan chungte chu naupang zia telve shima hanin sual boy changte an nei fo thina ni lo ti chuan principal murti a chuan ni lo doctor thilpa ngai ni tlat lawani ni tin deuh thomi dang nena in ti boyin arwalin ai lian pathum pali te suala chutian in sul boy chang chon hlauna le zamna pakhat ma nei ngai lova athin rim em bok thin ama hi a in thak lok thina ni ber tuwe mo chunga thil thalo zo ka thlen main kan en kol hi angai ni chuwanga in hena counseling tura ron hruai hi kani anu le paten an boral san to a chungte lainan ron ngai sak zui to bok si lova avina sahinau pang suala ni lova athin rim na thunun theilo hi kan en kol angaya kamo phurna ka ngai ni antia chutiang chon doctor po chon avina sa chu komin ami zia chu zir tanta avinas in school chu nuami ti eman tia engtin ma lo chang lo I chungte bula hoi chak to eman tilea avinas sa chon alu lo thengin school hi nuam ka tia tile ta in school a chon thian te siam hnem to eman tilea siam lo tu man ka thian ni an du lova baka apol te in in convec box sia ti na lo chang le a doctor naranga chuan mitharilani awang te poni ma na nakin dewa chon thian tam takisiam ve mayang ani chon min han hril te le agra ainom lai khan tu ngei thian thaber tin an zot le a avina sa chuan thian tu ma ka nei lovani kanu kha ka thian thaber ani mai lo ti le a chuta doctor narangan ma se boya inu chu pathian hne na om to sia chuwang chuan kanin kompui tur thian fel le tha kan bula om reng tur kan mamo thewalo man ti chuan avina sa chu zoina om dana ron in thlaka a thote ron rangin anu na boral san dona oi na hla muro kanaute muro khumsen lar chunga chuan muro ti hla kha ron sa a thut na chera tang chuan a thowa akal son ta heta mak deuh mai chu akal son mai ni lovin ama akal bai mi alo kha akeding lama na nei ni om takin akal bai ta sui maya chutianga om lai chu alo mu photo thina wangin principal murti a chuan doctor ke hi anami alovani ma se hetiang hian a changin ron kalbai le thut zel ani lo ti wata chutia ti ta ka chon doctor chuan avinas skula thiante siam ve to mt ka zot che kha ani an ti thale a chuta avinas chuan avinas ka ni lo je a kani hi je a atita doctor chuan a kom chun zom zela je a chuan anni ho hian avinas a hian ti khongai thak lu tu kani chaklova min ngaya kan pani hian min zuama ni avinas a zo khe ni chaklo chu ke ni lovin chuwang chun avinas ati boi tu piang chu ke hian ka beizelanga ti ta doctor in avinas chu ka belok theyang ema lo ti chuan tuna chuan ni lo amu hil me kani ti boi ri su ti na lo changa doctor chun la le popan pele a je chuan a lo ban maya avinas tan po pakhat la lan ti chuan ai adu zonga ni velo ti na lo changa chutiang chun doctor chun an kom zui ta zela atopa thil mu dan chu hetiang hian a soita ne avina sa hian multiple personality disorder anei ani aom zia chu kanril ru hi in pakhat room khat cha om na ang ni ta sela avina sa khe sa hi chun room pani om anga ni ti na ne room lian zo ka chon avina sa chu chengin ate zo ka chon je chu cheng thunga in pakhata mi pani cheng angan ni ti na ne ma se pakhata harin pakhat jok chu mu hil thunga chuwang tak chuan je zo karon lan chang chuan enge ti a enge soi ti avina sa chuan engma hrewe lovane heti zong po hian a soi theiang chu avina sa ril ru chu amu hila ataksa ero a har thunga ne ma se heta danglam na lian takom ta chu
je zok hian Avinasa hi a om ve ti hria in Avinasa zok ero hi chuan je hi om ve ti hremi alo thung ani ati a principal murti a chuan hria thiam har sa ka ti hle mai engtia je churon om chho tan ta nge mo ni le ti na lo zo ta doctor naranga chuan je zok hi tun hnai mai ron in la tan ni na langa ma se a omero chu tun ma tanga lo om to thau ni na langa ne pa sual tak zu in mi nein ani en kol na hnuaya chuan anu nen khan ril ru le taksa hre om takin an khosa a chungte awang chuan in kil toina hlauna le doi zep na te Avinasa nu na chuan a bet hlen ta ni anu kha tan chuan engkim ni in khati ani berina boral san le tak sia chuan atuar zo talova aril ruwa ke somani ber chuwa hre omna le khorna tanga tal chuak tur chuan in nga na tur le kom tura mo ta em maya ti chuan ngai tu na je chu lo piang chhota ne heteng khesi khovel mun danga te po om ve pheu phewa Ohio USA ami Billy Milligan kan ti te ani phei hi chuan mi je sang somni pali lai nei ni ti chuan je ron lan changa kalbai sui thin chan chu accident an to lai ron piang ani wang ani khamini atanga thil mu le tonang ang te chu a hriat na le khovel mu thiam dan chu ni maya tin na bel chu Avinasa hum himani top mai chu wang taka Avinasa har sat na to pianga ronin lar ta thin chu ani reng ani ti chuan khang nau pang dang te ne na insual thin kha Avinasa ni lovin je zok chu ani je chuan a thei chin Avinasa khovel chu hriat bel tumin enge ati engwangin nge ati a khoya ange om ti chenin a rukin a chui renga Avinasa ro chuan engma hrelo thung ani ati a ani chuan je hi om ve ti Avinasa hi hril hreta ila principal murti ana lo ti chuan doctor chuan thil ti chi ani lovang kanrama hian hetiang dam lo na hi kan la mel hriat lutuk lova medical lam dam lo na ni ti hrelo le pom lovin ram huaya mo tharawe mo thil ti angin an ngai mayang chu tianga ni chuan mia en kol na hmuna te da lo ngai pha theya chu chuan a din hmun hi ti zual jok the ani ati a ani adin hmun atang hin a thachuak le theyang em principal in an ti chuan doctor chuan vandoi thak takin tu na ri hi chuan a dam doya mo a en kol dane mo mumal tak mu chu ala ni lovani ani na taka chuan khovel mun sang ami thiam le doctor te pon zir chian an tum mek chawani mase psychotherapy ti pui ngai em le thatchu pui ta te pon om boka engtiare nge nga yanga kan hlo thling nge ngem ti phei chu ka soingam lo na in Avinasa khesa po hian psychotherapy chu tan ve chinila that karing ani tum chin mai lo chu ti thei dang kan nei ri si lawani hi mo ti ta a ni pui cholte lo thlengin school khara lo huna zirlai dang te chu annu le pa ten an ron throi sap hloma Avinasa ero chu chung te nga kin kota chona ding ta renga ron throi ho tu tur tu man ron kal ta lawani an principal hena chuan sar phone kha chumin phone sakani lom ni kha ti nan zota principal chuan o phone sake boya mase an ron kal don lawani an boilu tuka mase ril ru ti hri om du reng su keima ko omalom ni pui chol hlimom tak kan pani in kan mang dun don ni alo ti a chutiang chuan hroi ho tu tur nei ve ta lo Avinasa chuan skula chuan ama mai ni pui chol chu mang ta a achang le school ko ta chuan bol te petin achang le basketball ko ta chuan ama mai na in fiama school compound vela te chuan te kual thin a khua chu har tak zetani chuta chapa ama en kol tuber doctor naranga po chuan Boston lama pe matum le ta zela chutia mallu tuk chuni kha chu school building chhonga tang chuan zuan thla ka tum ta zuan thla ka tum lai chu principal murti chuan varal muin a uvak pa chuan lampan chuan tlan ngal chara Avinasa omna floor chu han thlenga alampan in je chu ron kalbai phei sui maya sari lo mu em Avinasa ning thil nge ti atum kha kalo chela ka thul tir thei sha mani lo ti a chu tiang thila thlen ta ka chuan principal murti chuan doctor naranga kha kol ngalin ron ta a doctor naranga chuan amal lutuk le akhohar lutuk chu Avinasa chuan atual zo lova chu tianga ni chuan mani in thala tum le lawang ti soi the ani lo chu wang chuan tuna amamo ber chu ama hre chiang ber tu je a chuani akhohar na te zi om ma chu je zok chu kan lu alan tir charangai don ani ti in thuro na lo pe a chu tiang chuan principal murti a po chuan Avinasa na ron lu alan le thuai lo nan je chu kom zui ta renga ni khat chu je chuan Avinasa murti sarti na ko thin che a ka principal ni ve box si lova ke neng tin nge ka ko veng che ti na lo zota
principal murti an ka hrelo le engtiamin ko ngei du alo ti chuan je chuan pa ti in ka ko du che ti ta a chu tiang chu anau pan lai chan chin le thilom zia chu ani crime branch office lama chuan pritpal singa penalty sen kai blood group kha O positive ani ti hriat chu ani to in aom je chu pritpal singa thattu blood group chu O positive ani ti na ni abhaile nata sai te po zan khatan ri hnuin Sunway Haveli Hotel chu jing ta kan chu asana Jodhpur lampan chuan an tan chun zom le ta ni tina vina sapo zan lama inspector Gabiram Hutura kal khalet le to in chu tiang chuan nata sai te hnunga chuan a zui ve le ta a kongla ka abhai chuan Natasha ni zana kan inkara thil thleng chungchang kha kan soidon lovem ni an tia Natasha cho in thiam lo hle ti hriata abhai bok chuan in thiam lo du reng reng su ni zana kanom dana khan poi ti na le in chhirna chete ma ka nei lawani ti pain Natasha kut chuan chela chuti lai chuan avina sa chuan abhai chu kolin Natasha pen puina tura kan ti shift la chu kan thleng trep to ani chulai hmuna kan throi peng thei lawani vei chuan Jodhpur kan thleng thuayanga engma ti thei kan nei to don lovani chuwang chuan thil ka ron soyanga ka soyang chi zelin Natasha bula khan lo soi chhongang che ti a ti chuan abhai chuan Ishiam Natasha mishing te kan har sat na ber chu vei kan nga lutuk le kanin ngai tu na salutuk thin hi ani mani alawin ngai tu boy vak vak lova hring nun lui luang me ka kan lawin len tir to pani chuan thil hlimom le lomom tak tak kan ta na ron in her chuak jok thina in chhirna tur po om ngai bo khek lo tin chu kan phu bo kani achan chu voi khat ba kan nung don si lawati in asit bel hren na chu phel thola Natasha lam hoya in siam ram sau sau pa chu na mal chu chul sakin Natasha tuna kan hun ne yang hi kan nuna in her chuak le kherangem in ngai tu boy vak lovin kan tun hun hi kan chen jok don lovem ni kan ma lo ka hian veilama kong peng alo omanga chu tai peng ani chun mun rem nuam deuh ka hriani tu ma nom don bok hek lo khonga in Natasha in ngai tu boy lovin chulai chun peng top ro ti in amal chun chul sak le a chu ta zet chun Natasha po chu tang zo ta bik lo veilama chun a peng ta nge a an peng ta ngei ti mu ta ga chun a vina sa chuan akar chu kong peng thum lai a chun a pa ka abhai le Natasha te chu thla fal dun ta ni Natasha chun kar chu mun re le nuam tak khothli rem em na lai hmuna chun ti dingin chu tiang chun kar chunga chun abhai nen chun an in hnim nai chho tan ta a voi ni khatan han in fo pa kar chung chu zaw tok ta lo ti chun abhai chu kar chung atang chun chuakin Natasha po chu kai chuak boka kara chun zoya Natasha chu norbetin athom no te chu phel sakta miel maya kor hnoi nen chau Natasha chu omta Natasha po chu phur chho tan ta viau mai chu ta bhai chun handcuff mangin a ban ding lam chu car steering a chun an phuar beta Natasha po chu kan che hat kor viau don ani hi ti ni om takin ngai that lo na em po nei lo chuan a lo in do hle mai a bhai chun an tol hlat sana Natasha chun a la hre thiam chuang lo khonge kalitum local roi chun zo mang ti na lo kova chu vele avina sa chu chulai hmuna chuan a va thleng ve ta a thoma lo hriat vele Natasha chuan arti mian ron kal that mai miron phel ro mun danga in so nang alo ti a ma se bhai chuan phela tum ta reng lo ti chuan avina sa chu bhai bula chuan a vading ta chata Natasha chuan makti takin arti hepa hi tunge ni ishia ni mo enge ka chunga hian ti in tum min phel ro arti min phel ro ti in out atur tura chu ta avina sa chuan bhai ne na chuan Natasha kan tha hnuwa chuan police lamin an theina zong zong som khomin ama zong ai na sa in tul that tu chu man chu tu min an chui to don ani chu tak chu kan fanu kidnap tu chui chuan an chuan kan mang tangkai hlawang ti in a phei khok chu thla ka kidnap tu kalbai danang chi khana kalbai der ta sui suya Natasha phone chu la in camera chu ona lo record ro ti na bhai chu peta a ti chuan ani chuan Natasha chu kar chopa khama nam liam tum chuan anung lama tangin kar chu nam ta a enge ti in tum arti hen ka firon phelro engpoi nge ka soi ti Natasha chu lo out tura a bhai chun uk po lo uk sak lo chun video chu lo record zela ti chuan topa avina sa chuan kar chu khama chuan nam liamin Natasha po chuan huk liam tel ve ta a kar po chu tlak na lama chuan kangin reilo te a puak zui ta ni ti chuan avina sa chuan video footage chu kidnap tu in thon na tura ti na number a khan thonin phone po chu khama chuan a vom bo zui ve ta ngala heta kan hriat tur chu kidnap tu anga avina sa kalbai kher chan hi
police lamin Natasha ai that tu chuan han chui do nanga papakhat akeding lam dik zan lo kalbai deuh sui sui an zona ngai do na chumi omzia chu anjong mu ani chuan CI kidnap tu chu anjong mu don ti na ni chu Avinash thil tum chu ani a mase heta hriat tel tak lawa chu akal dana zirsak kalbai deuh sui sui mai kidnap tu chu ama tho chu ani ti hi ani ti chuan chu tatang chuan an nupa chuan an hota a Avinash na bhai bula no pan laya Natasha ne nanin tondana soitum khan Natasha na turlui tatawanga boys hostel chunga lutan ni tak thule Natasha Delhi lama hole tak nuwa anin muzui le to ngai mi lo thu kha soya mase khata soitel tak lawa chu hei hiani khatia boys hostel alu ru ka phut tlat tum khan Avinash khan Natasha hriat thiam tumro tuine momiron huta sela engtin nge niang tin lu lo shama duwa mase Natasha khan zirlai dangte anom don loviti a zirtir tu te po an ruma nom vek bokanga tuman miron hulawanga ti tatawangin an lut ta ne engma soilawa chu tianom reng lai chu Natasha chu Avinash bula chuan vatol nain abianga chuan awa fo sakta zawa ti chuan khabea chuan domin zoin anin hnai hret hreta anin fop ta ne chu tianom lai tak chuan zirtir tu Dr. Mehra chuan va muin enge inti tungei ron hruailu hi Avinash school dan phal lawania nang poi ni hriani hei nung changa wang hian hremi tuar khopanga tia nang hi tungei hming ti in Natasha po chuan zota inom dan hi nu le pa te hena ka thlen don ani ti in apa number chu dil ta chuta che chuan Natasha chuan trap chungin sarmin ngai dam ro ka thiam lawani lawani Avinash hian hostel a hian ka du lo chung room ka fan puyang che ti in min hruai lut luya min fop lui ta ne tin ka taksa mun tina min dap kual bok iron kal hlawa min chan him ta ni ti in Avinash omlai reng chun hun lem huna chun do ta soita miel miela zirtir tu chuan an driver chu kovin Natasha chu thla tira Avinash chu zirtir tu te ruma chuan hruain achung chang thu chuan soi ho ta ne zirtir tu dangten principal murti ron le thuna ngai tu ta na thalo mon lo tina chungin Dr. Mehra chuan principal murti apo chu omma sela ka ngai danang chi chi he ngai dana ni ve thawin karinga ni ti in Avinash chu ko hnaya heta Avinash kal hi kal bai ta sui sui maya aum je chu Avinash an boina to ta ka chuan je anaron lu alan ta ti na ni ti chuan Dr. Mehra chuan Avinash ke in ka shem lawang che mase nang male nang mai in shemang ti in beng ro ti ta a je apo chu male ma chu in beng ta a zirtir tu chuan alana tok lo ai nine in beng le ro lo ti zela chu tiang chuan je apo chu na tak takin amale ma chu in beng ta vak vaka heta thil thlang hi Avinash na bhai bula soitel tak lo kha ani a kan hriat tur chu a soitel tak lo wang khan Avinash hian anu puya bhai la ka thupa nei ta ti na ni lovin je anaron lualan tak nu thil thleng kha engma hriat zui nei tak lo wang zo ka ni ngainom kan ti nge ka be se ya episode tharnen kanin hmule thuai don nia